Harsatna chi hrang hrang mihringin a kan tawh thin te leh hrehawmna a ni emaw, buaina te, manganna thil chi hrang hrang kan tawh thin karah pawh a rinawm taka Lal Isua belh tlata Lal Isua hnena tawngtai a, a hnung zui lampang hi ka rilruah chuan a lang lian em em thin a. Chumi lena tunlai kan harsatna tawh mek thil chi hrang hrangah a niang, kan hna lamah a niang, kan zirlai lamah pawh ni thei e, thil chi hrang hranga kan harsatna tawh karah pawh hian Lal Isua hi hmachhuan tlat ila, zui tlat ila, a hnenah inlam letin engkim a kutah dah tlat ila tih lam kha ka rilruah chuanin a lang lian em em a. Chumi tur pawh chuanin ka thusawi tur pawh hi khatiang lampang chuanin ka rawn buatsaih deuh a. Ka sawi tak ang khan mihring kan nih chung hianin harsatna chi hrang hrang hi kan tawk thin a ni. Kan tawk thin a, kan tawk mek pawh a ni thei a, kan lo la tawk leh zel dawn bawk a harsatna mihring kan nih chung chuan harsatna chi hrang hrang te kan tawk zel dawn a. Nimahsela heng harsatna kan tawh te, kan chunga thil lo tla, thil tha lo te emaw, hrehawmna te, tawrhna te a lo tlak hian Lal Isuain min hmangaih lo bik emaw tih lampang kha ka rilru lama lang a ni lova, ka sawi chhuah tum lam pawh a ni lova. Mi pakhat chuanin kan inbiaknaah chuan, Lal Isua te chu kan hrehawm laiin alawm kan zui mah zawk thin a ti a, kan hlim leh kan lawm laiin alawm kan theihnghilh thin a ti a, a dikna chen pawh awm a ni, mahse la kha lam kha ka sawi tum chu a ni lova, chu lam ai chuanin khang harsatna khang harsatna kan tawh hrang hrang karah pawh a Maw, hrehawmna karah pawh Lal Isua zui a, kan lawmna karah pawh Lal Isua a hnung zui. Khati lampang zawka ka rilruah chuan a lang lian ta a ni. Hei, mihring kan nih chhung hianin kan chungah harsatna, hrehawmna, thil chi hrang hrang a lo tla thei a ni. I natna, mihring kan nih chhunga hrehawmna kan tawh theih langsar zual kan han tihah chuanin natna kan tih ang te, thihna kan tih te, beidawnna te, hlawhchhamna te pawh ni thei ang thil chi hrang hrang Natna bik han sawi chuanin a tam tawh em em hei tunah pawh Covid 19 hripui leng vangin a vei ve lo te pawh hian kan tawrh phah a, kawng chi tin reng a harsatna kan tawk a, Covid 19 kan tih ang te, HIV AIDS te, cancer te thil chi hrang hrang a tam em em a, mahni deuh hlek a WHO in a thun tih chhuah phei kha chuanin kum sangkhat leh zakua kum sangkhat zakua 70 hnuah ringawt pawh epidemic tuna Covid 19 kan tih Hetiang ang epidemic a hi 1100 chuang an hmu chhuak tawh a ni. Chu a rei lo hle mai, kum 40, kum 50 awr a nih dawn chu. Chung karah pawh chuanin natna hrik khatiang zat khan hmu chhuak tawh. Chungte chu kan chungah thleng ve thei a ni. Mitin chungah hian kan harsatna te thleng thei a ni a, kan rethei a ni emaw, kan hausa a ni emaw, maw kan taksa a chak emaw chak lo emaw, nimahsela khang harsatna chi hrang hrang kha kan chungah thleng thei a ni a. Chu chu kan hriat a pawimawh a, kan chunga a thlen vanga nachin a ka sawi tak ang khan Lal Isuain min hmangaih lo bik emaw, min duh lo bik emaw, min hrem bik emaw kan tihna te awm thin a, khatiang lam kha ni lova vawiin a kan sawi tum chu. Chuvangin kha lam kha kan rilruah chuan lo dah lian lo ila, harsatna kan tawh karah pawh rinawm tlat, kan lawm lai pawhin kha lam zawk kha ni kan rilruah awm tura ka duh chu. Tichuanin thihna te pawh kan sawi ka rawn sawi lang a ni chin khan thihna te kan chungah te pawh la thleng vek tur a ni a, bik takin kan chhungte hnaiah te pawh thihna te a lo thleng tawh pawh a ni thei e, chungah te chuanin tam tak te phei chuanin Pathian han mawhchhiat hial te pawh hi an nei thin a, hetah zaithiam deuh mai pakhat a boral a, i naupang tein a boral a, a nu a nu rilru na lutuk khanin tawngtai pawh hi ka tawngtai duh lo a ni a ti ni. Khatiang ang te kha kan chungah thleng thei a ni. Nimahsela chu chu kan tih tur a ni berin ka hre lo va, a hnena ka sawi danah chuan a chutiang chu thil dik ber a ni dawn em ni? Lalpa hnenah tawngtai la, thlamuanna te dil la, chutiang chuanin a fuh zawk ang tiang te pawn kan han infuih ve a. Chutiang tur te pawh chu ni a, hlawhchhamna te, manganna te, beidawnna, beidawnna te phei chu eng nge nia nasa em em a tunlai a bik takin thalai zingah beidawnna avanga heta beidawnna ruam atangin depression an rawn nei chho a, mi tam tak te phei chuan an nunna te an la a ni. An nunna an lak kha chuanin Lal Isua hnung zui lam kha a lang thei tawh lo a ni. Nunna lak duhna hial an neih tawh chuan hei an sawi thin a, zu ngawl vei kan tih te, drugs ngawl vei kan tih ang te, heng mi tam tak an han kawmna an pian thar thei loh chhan leh an that thei loh chhan Ni bera lang ta chu ka tha thei tawh lovang kei chu maw khatiang rilru kha an pu thin a ni. Chung chu rilru put dan dik a ni lova. Nimahsela kan harsatna tawh te khang beidawnna ruma kan awm lai pawh khan Lal Isua Krista chu hre reng ila, min chhanchhuak thei tu awm chhun a ni tih te pawh hi kan hriat a ngai a ni. Chung lam zawk chu ni vawiina ka rawn sawi tum zawk a chu. Chuanin a chang chuanin hei chhuan lam hrang hrang te hi mihringin kan nei thin a, chung zingah chuanin. Kan harsatna tawh te, kan hrehawmna tawh te hi min hual veltu boruak thil vang a ni, min hual veltu thil te a that loh vang a ni tiin mi tam tak chuan chhuan lam te an siam thin a ni. Mi tam tak phei chuan an fate sual te an hmu duh lova, an thiankawm te vang alawm te an ti thin a. Nimahsela min hual veltu boruak a that loh pawh khan Chu chu kan chhuan lam tur a ni lo va, ke min hual veltu boruak a chhiat vanga keini kan lo chhiat ve kha Lal Isua hnung zui te tih tur a ni lo a ni. Lal Isua hnung zui te kan nih a, rinawm taka awm kan duh chuan khang harsatna chi hrang hrang min hual veltu karah pawh khan rinawm taka kan awm a ngai a ni maw? Eh, Ka hriat reng thin a chu hmana i senior department kan nih lai hian a ni ta in ka hria. Chutah chuanin kan zirtirtu pakhat khanin a sawi a, i kan thianpa pakhat hi kan tleirawl chho kan han sual tak tak lai zu te kan in a, nu leh pa thu te kan awih lova kawng dik lo kan zawh lai zawng zawngin kan thianpa a ni a, kan zu inna zawng zawngah a awm ve vek a ni mahsela zu no khat te mah in lova Thil tha lo kan tihna a rawn kal ve a ni mahse le engmah a ti ve duh ngai lo va, inkhawm a thlahthlam chuang lo va, KHP in hmang char char a, a ti a, a fak em em a. Tunah chuan chu pa chu Kohhran upa ni daih tawh a ni, a ti ni. Chu min hual veltu boruak kha chhuan lamah kan hmang tur a ni lo va, keini khan that kan tum tur a ni. Chu lam zawk chu vawiina ka sawi tum zawk chu a ni a. Chuvangin harsatna kan tih hi mi tam tak tan chuan hriat nuam lo te pawh a ni thei a, kan chunga harsatna beidawnna thil chi hrang hrang a lo thlen avanga kan rilru hah vangin maw harsatna kan tih lampang sawi ringawt pawh hi mi tam tak chuan an hre duh lo thin a ni. Nimahsela Pathian hianin i beidawnna ruamah hianin min dah reng a tum bik lo a ni. A chang chuan min fiahna te pawh a lo ni thin a, beidawnna ruamah kan han awm a, khang ang karah pawh ding chang tlat mi kha Pathianin a duh thin a ni. Bible-a nge ni character pawimawh kan tih ang ho hi han en ila, an nunah hianin challenge pui tak, harsatna eng emaw tak hi an lo tawk tawh thin a ni. Example pakhat han pe ila Lal Davida kha. Hei mi dang tam tak an awm. Aw. Aw Lal Davida chungchangah khan e kan host khanin mute vek sela chuan keimah kha ka rawn unmute leh anga rawn rik thut thut thin chuanin aw Lal Davida chungchang bikah khan han sawi ta ila Lal Sawla khanin an um kual tak tak mai kha chu e Lal Sawla kutah hian ka thi nge nge dawn a nih hi ti khawpin a beidawng ve a ni. Lalpa hriak thih a ni tih hial te pawh kha a intheihnghilh a ni. Chuvang chuanin Lalpa hianin, Lalpa kan Pathian hianin harsatna karah pawh ding chang tlat mi hi ni a khai chhuah leh thin chu. Kan harsatna thei tawk lo turah kan inngai tur a ni lo va. Bible-a kan chhiar ni china kan chhiar takah pawh khan nitin a cross puin mi zui rawh se, nitin a cross pu mi zui lo chu ka mi ni tlak a ni lo a tih ang deuh khan harsatna kan tawk dawn, kan tawh karah pawh kan rinawm kha a pawimawh a ni. Aw kan sawi chho zel anga Lal Davida chungchang te tikhan ka rawn sawi a, Joyce Meyer kan hriat theuh ka ring a, Joyce Meyer chu sawi tu lar deuh mai hianin e tihianin a sawi a, tha ka ti em em a, e harsatna kan tawh te, kan chunga hreawmna lo thleng te hi Pathianin kan chapona te, mi kan itsikna, kan elrelna kan helna te hi min thlauhthlak sak a duh vanga kan chunga hreawmna te thlen tir a ni a ti a, engmaw zawng taka ngaihtuah chuan a dikna chen pawh awmin ka hria a ni. Chuvang chuanin buaina chinfel te, keimahni hetia kan harsatna tawh te, keimahnia kan chinfel theih a nih loh thin avangin mi tam tak tan chuan engemaw chenah chuan keimahni chinfel theih a ni thei e. Nimahsela beidawnna khurah te kan lo awm a, harsatna chi hrang hrang te kan lo tawk a nih chuan keimahnia tih theih loh chin kan nei thin a, chungah chuanin mi tam tak chuanin Lalpa tanpuina hi kan mamawh thin a ni. Chuvang chuanin buaina chinfel dan pakhat tha deuh chu hmanzan chhung inkhawm bu ah khanin kan chhiar fu a tha ka ti em em a, Billy Graham-a ziah beiseina tih an lehlin ah khan a ni a. Chuta tha ka tih deuh chu Lal Hezekia kha Assuria, Assuria hovina an rawn nge ni an rawn vau a lehkha an rawn thawn kha Lal Hezekia kha. Tah chuanin a an lehkha thawn a hmu a, an vona lehkha an parh chiah kha Pathian inah a kal a, a lehkha chu a parh a, Pathian hnenah tih dan tur a zawh nghal a ni. Chu chu kan tih dan tur a ni a, keini rintute pawn buaina kan tawh te heng chi hrang hrang hi A tira kan pan hmasak ber tur Pathian pan lovin a tawp kan buai hnua kan pan thin vang a ni tih zawngin a rawn ziak a, a tha ka ti khawp mai a, kan ngaihtuah kan ngaihtuahin a dik khawpin ka hria a, bik takin example pek dawn chuanin zirlai chinah hian han pe ta ila, lehkha kan zir tan phat ti mai ang, academic session kan tan phat atanga Pathian hnena tawngtai lovin exam dawnah te examination hall ah te kan tawngtai vak kha chuanin Awmzia awm lova a tirah kan thlen a ngai thin a ni. Pathian hnenah kan buaina te, kan hmaa challenge rawn inchhawp te hi a tirah Pathian hnenah thlen ila. Chuan Pathian nen chuan kan kal za zel dawn zawk a lo ni. Chuanin ka thusawi tur hi a then em em pawh awm lo a tian ka rawn sawi thla deuh pawp pawp mai a, min ngaihthlak dan te pawh lo thiam ula, a lo fiah tawk lo a nih te pawhin hriat thiamna ka ngen nghal zel ni sela. Lal Isua hnung zui kan tih chuan keini ringtute chuan Lal Isua hnung zui kan nihna kawngah hian tih tur tam tak kan nei ve a ni. Mawhphurhna kan chungah a tla ve thin a, chung zingah chuanin enge tih chuanin a Thu ho te mai han belh ve ka duh a, chumi ah chuan kan piang thar tur a ni tih vel te a ni a, kan pian kan pian thar hi a ngai a, mahsela hei chu a thlarau lam tak chuanin ka sawi fiah thiam lo va, mihring nun keimahni nun atang hian han sawi dawn ta ila, piang thar nun chu a inthlak danglam tur a ni tih hi kei chu ka rin dan a ni a, hei thil chu thil te kan lo nei a, a lo chhe ta a, a chhiat kha chuanin han siam tha mah ila a thar a ni tawh lo va, a chhia a chhe lai kan zuk siam tha a, eng emaw hnuah chuan a chhiat leh vat te pawh kan ring thin a ni, a chhia kan siam that chuan. Nimahsela kha aia a thar kan lei chuan, a thar kan lei a thar kan lo neih tawh kha chuan a hlui ai khan kan ring tawh zawk ang a, e hei chu a thar a ni kan ti ang kan ring tawh zawk dawn a ni. Chutiang ang tak chuanin example mai mai a ni ta. Keimahni mihring nunah pawh hian a niin ka hria a. Kan nuna a chhe laite siam tha a tih te chu a tha teh meuh mai a, kan nun chhe laite chu kan siam tha tur a ni. Nimahsela Isua hnung zui kan nih chuan kan nun hi kan thlak danglam a ngai a ni, danglam hlawk a kan awm kha a ngai a ni. Chu chu ka hriatthiam dan a ni a. Chuanin chumi dawt leh a, chumi dawt leh ah chuan kan tawngtai taima tur a ni tih a ni a. Tawngtaina hi, tawngtaina hian thil a ti thei em em tih hi kan hriat tur a ni a. Tun hnai te a kan testimony neih kan sawi ve ang a. Kan thenawm hnaiah mai hianin ka nu thian duhkawm ngaih deuh mai hi a ni a, thla hmasa thla khat vel kha chu damdawiin ah hian a awm a, a kal a chhia a, doctor in i kal hi a chhe vek tawh a, covid 19 lai te ania kan pawh kha in kan theih lo va, i kal hi a chhe vek tawh a, thlak a nih loh pawn kidney transplant a nih loh pawn dialysis tal tih a ngai tawh an ti a, nimahsela harsatna eng eng emaw te an tawh vangin khatiang an ti thei lo va, a engmah hma kan la thei lo a ni hi tawngtaina a innghat tawp mai ang an ti a. Chutah chuan kan phak tawi in kan han tawngtai pui a, kohhran lamah te nen tawngtaina rah tunah kan hmu a, tunah chuan an inah dam takin a awm a, a engkim a kal zawng zawng a normal leh vek tawh a ni. Chu chu eng nge kan tih chuan doctor te pawn an tih theih loh chu tawngtaina chuan a ti thei a ni. Chuvangin keini ringtu te chu tawngtai kan teima tur a ni. Chu chu a dam hun chhung pawh kha kar hnih khat lek a ni, a rawn normal chhung pawh kha mak lutuk. Chuvang chuan tawngtaina hian thil a ti thei a, chu chu kan hriat fiah a ngai a ni. Tawngtaina hi kan ngaih pawimawh a ngai a, i hei keini te chu thalai kan ni a, eng emaw chenah chuan YouTube te hi kan lo en kual kan lo en kual a, chuta ka hmuh pakhat tha ka tih leh deuh mai kan share leh lawk ang a. John Ramirez kan tih America rama Satanic Satanic kan tih chu hei Setana betu te hepa testimony a rawn sawi pakhat tha ka tih deuh mai chu tawngtaina hianin thil a ti thei a, kha Satanic a nihna atanga ringtu a nihna chhan pawha a sawi bera chu tawngtaina rah a ni a ti a. In thenawm velah te buaina te awmin va kal ula, va tawngtai tawp tawp ula, Lal Isua hmingin hnehna te va puang ro in tawngtaina kha Pathianin a hre vek a ni a ti a, tha khawpin ka hria a ni. Chuanin tawngtaina dawt leh chiah kan chunga lo thleng leh tur pakhat chu Pathian aw kan ngaithla thiam tur a ni. Hei chu tlemin a thlarau deuh hlek tawh a, ka sawi fiah thiam lutuk a ni lo na a, ka phak tawkin kan sawi ang a. Pathian hnena kan tawngtai a aw hrethiam thei tur chuan nitina Pathian tana hun kan serh hran te, fianrial kan hman te hi a ngai ve a ni. Pathian aw ngaithla thiam tur chuan. Chutah taka Pathian aw kan ngaihthlak thiam loh chuan thil hlawm leh deuh chu Pathian chet khalh hi a ni. Entirnan kan hma hmachhawp tam tak te kan lo nei ta a, thil tih tur tam tak te, duh tam tak te kan lo nei a, chung kan Pathian hnena kan dilna kawngah chuan keimahni thahnem ngaihna avangin Pathian aw ngaithla lovin Pathian hi kan lo kalsan thei a ni. Chu chu thil thleng thei deuh mai pakhat a ni a. I Ravi Zacharias kan tih hmanni lawka boral ta khawvel pum huah pawha Christian Apologetics a hmilar ina a thusawi pakhat tha ka tih deuh mai chu. Kan thil tih tur hi a tirah chuan Pathian nen tawngtaiin kan han kal a, kan han ti dun a. Nimahsela eng emaw chenah chuan Pathian nen kan han kal a, a rei telh telh a, Pathian chu kan theihnghilh a, keimahniin kan kal kan kal ta tiin kan kal zel a. Kan tih theih loh kan tih theih loh chinah khan Pathian chu kan au leh thin a. Khawnge Pathian i awm tiin kan han au a, nimahsela Pathian chu kan kalsanna ah chiah khan a lo awm a ni, a ti a ni. Chu chuan ngaihtuahna ti thui duh khawpin ka hria a. Aw, Pathian kan kalsan A rawn sawina awmzia tak zawk chu keimahni phak tawka kan duang tawka ro te kan rel a kan lo kal ve a Pathian kan rawn loh chuan Pathian kha kan lo kalsan ta thin a, kan tum ram kan thlen loh phah thin a ni. Chu lam zawk chu a nia vawiina ka rawn sawi tum zawk chu. Chumi dawt leh ah chuanin Khrihni Kristian te chuan enge kan neih tur an ti a, eh hmangaihna nun hi a pawimawh hle in ka hria. Mihring hian hmangaih kan mamawh a, hmangaihna nun nei lo, hmangaih tu tawng lo nun te chu a rapthlak thin em em a ti pawl te pawh kan awm a. Hmangaihna hi tu pawh hian kan mamawh em em vek a ni. Chuvangin hmangaihna nun te hi kan neih a ngai a, kan thenawm hmangaih tih te chu kan hre vek a. Nimahsela hmangaihna te hi i tawngtaina Pathian hnena dil a ngai a ni. Kan dil loh chuan hmangaihna nun te hi neih a har em em a, chuvang chuan kan inzir zel te pawh a ngaiin ka hria. Heng thil harsatna kan tawh te, heng kan tawh tlatna karah pawh hian kan tih hram hram tur te nia tuna ka rawn sawi tak kha, tawngtai taihmak te, hmangaihna nun ka rawn tih tak te, maw Lalpa aw ngaithla thiama engkim Pathian rawn chung zela kan tih kha kan tih tur a ni a. Heng harsatna tunah harsatna chi hrang hrang kan tawk chho zel dawn te pawn a hla ang a, thil chi hrang hrang a rawn in lum let chho zel a, natna chi hrang hrang an hmu chhuak a kan ti a, tunah te pawh China ah natna chi hrang an hmu chhuak leh tawh te an ti a, mipui te pawh kan chi ai thin a, chung karah chuan rinawm takin keini Kristian te chu kan din tlat a pawimawh hle a ni. Lal Isua zui, Lal Isua rinawm taka Lal Isua hnung zui lam ka sawi ta a, harsatna kara Lal Isua hnung zui te ka rawn ti a. I kan chhiar kual kan chhiar kual a kan en kual hnua eng nge ni ka rilru hneh deuh mai thawnthu tawi lampang han share ve deuh hlek kha ka duh a. Nimahsela ka chhiar ka chhiar kualna a ka rilru hneh ta ber chu thawnthu tawi lam ni loin pa pakhat tawngtaina an rawn ziah hi nia. Chutah chuan ti hianin chu pa chu tawngtai a Pathian hnenah. Pathian hnenah chuan a natna te, a harsatna, a natna kha lak bo sak turin Pathian a dil a ni. Nimahsela Pathian chuan, I natna te chu ke a lak bo tur a ni lo. Nangman rinna a i tihdam tur a ni, a ti, tiin a chhang a. Pathian hnenah tawngtai leh a nih chuan ka fa rual ban lo hi a mi pangaia chantir leh rawh, tiin a dil a. Nimahsela Pathian chuan, A thlarau chu a famkim si a, A taksa chu rei lo te a ral leh mai tur a ni, tiin a chhang a. Ani chuan Pathian hnenah tawngtai leh a, Ani chuan dawhtheihna min pe rawh, a ti leh a. Pathian chuanin, Dawhtheihna chu keiin ka pe lovang che, nangmah inzir tur a ni, tiin a chhang leh a. Ani chuan Pathian hnenah khanin hlimna a dil leh a ni, Pathian hnenah hlimna a dil a. Nimahsela Pathian chuan, Malsawmna chitin rengin ka vur tawh che a, hlim chu nangmah thu thu ni tawh, tiin a chhang leh a. A dawt leh ah chuan tihian a tawngtai leh a, Anih chuan Lalpa, ka nuna harsatna ka tawh theih zawng zawng te hi min lak bo sak rawh, a ti a. Pathian chuanin, I nuna harsatna i tawh te hi khawvel lam thil i theihnghilh a, ka hnen rawn hnaih tir chu tu che a nih avangin ka lak bo sak lo ang che, tiin a chhang leh a. Anih chuan Lalpa ka thlarau nun tal hi min tihchak sak rawh a ti leh a. Lalpa chuanin, I thlarau nun chu nangma tihchak tur a ni. A parvul nan keiin ka lo tanpui ang, a ti a. Anih chuanin a tawp ber nan a ti leh a. Anih chuan Lalpa he khawvel hi nuam ti taka ka chen theih nan min tanpui rawh, a ti a. Nimahsela Lalpa chuan, Nunna ka pe tawh che, nuam taka i chen nan ka pe tawh che nunna, tiin a chhang leh a ni. He thu atanga kan inzir chhuahna tur keini Lal Isua zuitute, Lal Isua hnung zuite harsatna kara Lal Isua hnung zuitute chuan kan in en lehna tur nia ka hriat chu. Lal Isua hnung zui kan nihna ah hian beisei te hi kan lo ngah lutuk em tih hi inzawh fo ila. Lal Isua hnenah kan mak nganna te chu thlen tur a ni teh meuh mai. Nimahsela thlamuanna kan dil a pawimawh zawk a ni chung zingah chuan Korinth thawnhnih bungkhat changlia khan a inziakin ka hria a, kan chhiar lawkna thlamuanna chungchang kha Korinth thawnhnih bungkhat changlia chuan ti hian a inziak a, Pathianin keimahni min thlamuanna ngeiin hrehawm eng anga awm te pawh chu kan thlamuan ve theihna turin ani chuan kan hrehawmna zawng zawngah min thlamuan thin a ti a ni. Thlamuanna kan dil a pawimawh em em a. Chuvangin keini ringtute chuan tuna thawnthu tawi te mi pakhat tawngtaina ka rawn share tak ang khan harsatna kan tawh te Pathian lakah hian beisei kan lo ngah lutuk thin em tih te inzawh til a. Chuvangin keini ringtute chuan Lal Isua hnung zuina kawngah hian rinawm taka awm hi kan zir a pawimawh a ni. Rawmbung sawmpahnih Rawmbung sawmpahnih chang hnih thu ah khan tihian a inziak a. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriat fiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh ro a ti a. Chutiang ang tak chuan keini ringtute chu kan rilru te, kan taksa engkim a thar a ti danglam a. Rinawm taka nitin kan harsatna kraws pu chung zelin Lal Isua hnung i zui tlat zel ang u. Lalpana thu thianghlim kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Le thuchah tha tak mai kan zavai tana pawimawh kan ngaithla a, tunlai boruak hetiang hi a ni a, amaherawh chu kan chhehvel boruak hi chhuan lamah kan hmang ang tih a hlauhawm tih te kan ngaithla a, tin Pathianin malsawmna tam takin min vur a, chhandamna hi chu Pathianin a min thawh sak a ni a, keini ina kan tih a tel lova Pathian thil pek a ni a. Chumi ni rual erawh chuan ringtu nuna thanna kawngah erawh chuan mihring kut a innghat thui khawp mai a, Thlarau Thianghlim nen kan thawk dun a ni tih te pawh vawiin kan sermon atang khan mi hriat chhuah tir uai uai awm e. Pawh ni sela kan thuhriltu chungah kan lawm e. Hei nia, Kohhrana chanvo kan inpek hian kan tih tur kan tih hian lawmthu hi chu kan inhrilh ngai lem lo va, biakinah chuan amaherawh chu Zoom inkhawm hi chu inkhawm pangngai ang a ni chiah lo deuh va, Zoom inkhawmah eng nge ni a set up te lo ngai a, thut hmun han rem fel te lo ngai a, signal that na tur zawn te lo ngai a, chutiang zawng zawng chu tiin hei vawiina chanvo nei Hun ruatna tel zawng zawngin kan zavaiin tantute, thuhriltute, la hruaitute, tin kan Kohhran Secretary ten tha tak maiin hun kan han hmang thei hi lawmawm em em mai a, kan inpekna a ni a, tin Pathian malsawmna a ni bawk a, a lawmawm hlein ka hria kan sawi chhuak duh hrim hrim a ni e. Kan sawi tawkin vawiinah hian hei inkhawm Mizoram lam ram i rawn hmanpui duh pawh an awm nual a. Tin, kan tual upa Pu Zautea pawhin a awmna atangin tukin lamah min rawn phone a. Tel a duh viau rualin an awmna hmunah signal a chhe lutuk a, chuvangin tel thei tura a inngai lo va, a rawn tel ta lo a ni e tih kha a rawn sawi a. Pu Sangzuala hi kan bulah hian a la awm hnai mai maw? An picture hi a tawp a. E, la awm e. Ani chuan e, Pathian chawimawi nan hla kan sang a, chumi kan sak tawpah chuan malsawmna e, kan inkhawm min ṭin turin Pu Sangzuala kan sawm dawn nia. Tunah chuan kan hla hruaitute upa bial hnihna i sawm ang u. Reverend FS Liansangzuala sawm ang u. Min hmangaih a, a thisenin kan sualte laka ta min tlan chhuak a, khua leh tue leh pa leh Pathian lama puithiama min siamtu hnenah a niama hnen ngeiah chuan chatuanin ropuina te, rorelna te, thil tihtheihna te chu awm sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim tithei awmpuina, kaihhruaina leh malsawmna duhawm tak chu Khawvel hmun tina rinna kan chhungte chungah leh in zavai chungah hian chatuanin lo awm reng rawh se. Amen. Amen. Lawmawm hle mai. Red Rolung muana zadeng te nupa pawh an lo lang a, an bo leh a ni maw an picture e hei Puare la te nupa an lo lang e. Khawi khawi ba khawi apa An khawi hmel rawn ti lang leh sela. Aw an lang e hei. Pa ti te ngai a. An mute sela rawn tawng sela kan va duh ve puar la te duh kha. Kan ti khawp mai hei kan lo tel ve a. A nuam kan ti khawp mai kan la tha tawk a. In rawn tela kan lawm khawp mai kan phui sui sawt e. In hmel pawh tha e. Bial hnihna lam chu an va inti thei deuh ve. An inti thei khawp. Lawng an ei dawn bik a nih hi. Kai a Lalmama te an va ngaihawm ve aw. Nge kha. A va in a va inthlim nasat thei ve vawiin chu aw. Nilai zan inkhawm absent ho hi thunun deuh tur an niam aw. Nge thunun deuh an ngai mai thei ni. Lu tei te. Sangvi Sangvi lam so Sangi pawh lo thleng thla maw Sangvi kha E khai Sangvi lam pawh ngaihawm hle mai a hlai ho chu hlai ngai nan la hlai reng ani maw E khai Nau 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 te langa e siam te kan lawm hle mai thu hril a ngaihnawm khawp mai. E lawmawm hle mai. E siam te a thu sawi thiam khawp mai hlawk thlak e. Nasa e. Pi ma chani pawh Nalh hle mai khi. Ute te a te rin hlu a te. Mi TV atang en hi tu nge le? Pu Cham te te ni Mi TV hi. Sangpui pawh KTP inkhawm nang man lo a kohhran khawm a rawn tel thei ni maw lo awm e. Sangvi lam leh upa bial hmuhna lam chu min thlim khawp mai. A rem hmun a inthlim dan kan la ngaihtuah ve ang. Zal vawi te pawh. Zal vawi. Vawiin chu Rinzuala hmel a va lang lo ve. Tlan kawi a nia. Khai. U Pari. Mi minu, mi minu pawh ngaihawm hle mai. Ya, vawiin inkhawm kha. Ni e, thlalak kha. Pu Mawla khan lo dah sela, tha ve lawm tiraw? A tir a tir lampang kha ka record ta lo a kha. A khi a khi bai deuh hlek dawn nia. A khing bai deuh hlek dawn nia. Keipawh current te kha ka nei lo va thim a. Kuri te, Mami te. Pi Ma Ravi lung siam chu ei ve chak awm hle mai a kan ei pha ve mang si lo le. Mai. Ron chok deuh a sual e kan ei pha mang si lo. Miron miron aw tik deuh reng mai a thil siam. Pi Ma Ravi bei fair lo tlat. Oh, nawi birthday kha kan la tar mai mai ni hi. Oh.